Thlirtu zawng zawng te inzavaiin chibai leh vek u le. Vawiina ka rilrua lo awm chu Jakob-a bungkhat chang hnih leh chang li thu te hi inzir ho leh dawn ang u. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang. Ka unaute u, rinna fiahna chuan chhelna siam tih hriain thlemna tinreng in tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Tin, engmah tlachham lova in famkima in puma in hlim theih nan chhelna chuan thawk famkim rawh se. Lalpana thu kan chhiar mal min sawm sak rawh se. A thu kan chhiar pawh khanin kan fiah vek tawhin ka ring sa a, Marawh chu han sawi zau ve leh hrim hrim dawn ila a tang e. Ringtute hian fiahna kan hmachhawn thin a, thlemna pawh kan hmachhawn thin a ni. He thlemna kan hmachhawn a kan pass rualin emaw, thlemna kan hmachhawn rualin emaw hianin fiahna hi kan nunah hian a lo awm ve bawk thin a. Chuvang chuanin fiahna te, thlemna te hi a inhnaih hle mai. Mi tam takin thlemna kan tawhin fiahna a ni tih te pawn kan ti thin ang tih ka ring a. Thlemna hian thlemna hranin a awm a awm ve bawk a, chutih rualin fiahna pawh fiahna hranin a awm ve bawk a ni. Chutih rualin ringtute hian fiahna leh thlemna kan hmachhawna kan tawn loh chuanin Lalpa ah hian kan chak thei lo a ni, ringtute hi kan chak thei lo a ni. Chuvang chuanin thlemna te, fiahna te, dodalna te ringtu nunah hian a lo awm hianin ringtute hi kan lo chak sauh sauh thin a ni. Lalpa kan rinna kawngah leh Lalpa kan hnaihna kawngah hianin kan lo chak sauh sauh thin a ni tih lai hi kan zir chhuah lo ni sela tha nge thlemna leh fiahna hmachhawn thin ringtute kan nih avangin thlemna leh fiahna kan hmachhawn zawh hunin Lalpa ah chuanin lawmin nunna lukhum kan la chang dawn a ni. Lalpana thu kan sawi leh kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se.